Pathian kan hmangaih em? Ziaktu Sangte Ronald Johana thawnkhat bungli chang 22 khat Mi in Pathian ka hmangaih e tiin a unau haw si sela amah chu dawthei a ni. A unau a hmuh tawh reng amah a hmangaih loh chuan Pathian a hmuh ngai lova chu engtin nge a hmangaih thei ang? Ama hnen ata he mi thupek hi kan nei. Tu pawhin Pathian a hmangaih chuan a unau pawh a hmangaih bawk tur a ni tih hi. Khawvel hi a aa zual ta emaw tih mai tur hi a nia. Mahni hmasial tak hian kan khawsa em em hlawm hi a ni mai si a. Ka hlawkna tur a nih chuan ani chu chhe mah se tih emaw ka heu phah dawn deuh tlat chu kan ti lung lung hran lo. Mahse, kan khawsa zia hian a ti lang thin a nih hi. Hlawkna kan umna lamah hian khaw eng pawh zah zo lo hian kan unau te ngei pawh kan khing pap pap thei chu a ni si a. Heti chung hian Pathian ka hmangaih hi chu kan la ti a nih hmel si a. Mahni unau puih ngai awm reng tanpui ai chuan mi hmuh leh fak hlawhna tur ngaihtuah zawk hian biak in leh khawtlangah te kan thawh hem hem thei lawih si a nih thin hi. Mathaia bung 25 chang 45 ah chuan tihian kan hmu a, Tin, ani chuan an hnenah, Tih tak meuhin ka hrilh a che u, heng mi te ber te zinga mi pakhat chunga in tih loh chu ka chunga ti lo in ni tiin a la chhang ang tih ziak ang hian thil chu a la kal mai dawn a ni. Kan unaute ngei pawh hmangaihna lantir thei lo kan ni a, Pathian ka hmangaih titu chu dawt hmang mai a ni. Kan hrehawm hlau lutuk hian pawisak pawh hi kan nei hlawm tawh lo a nih hi. Kan nawm tumna lutuk hian Pathian pawisawiin chatuan thihna min la thlen zawk dawn a ni. Khawvel ropuina lem, hlimna leh lawmna kan zawn te hi chuan chuai hun a la nei vek dawn. Rei daih pawh an awm lo a nih hi. Heti chung hian kan hrehawm hlau reng reng hian kan phili buai fo si a. Pathian thu chuan a ram leh a felna chu zawng hmasa ula, chung zawng zawng chu a pek belh chhah ang che u min ti a nih si chuan tunge maw Lalpa thutiam zawk chu ring lova Mahni ngaihdan dah lal zawk tlat chu le. Pathian aiin kan ropuiin thil kan ti thei em ni? Awm lo ata awma min siamtu hian engtin nge min ngaih ang tih hi i thlir zawk zel ang u. Kan mamawh engkim kan neihna ni turin Krista chu pek kan ni tawh a. Lal Isua Krista neitu chuan tlakchham a nei lo vang. Johana thawnkhat bunga chang thumah chuan Pathian kan hmangaihna chu hei hi a ni, a thupekte kan zawm hi. A thupekte chu a khirh si lo va tih ziak kan hmuh ang hian a Fapa Isua Krista rinna a kan awm chuan keimahni chhungah a thlarau chu dahin chumi chuan rah tam tak a lo chhuah thei tawh thin. Galatia bung hnih chang 22 atanga hnih thumah chuan thlarau rah erawh chu hmangaihna te, hlimna te, remna te, dawhtheihna te, ngilneihna te, thatna te, rinawmna te, thuhnuairawlhna te, insum theihna te a ni zawk e. Chutiang kalh zawngin dan thupek reng a awm lo ve tih ziak a ni si a. Pathian hmangaihtu tak tak chuan a unaute a hmangaih nghal ngei ngei dawn si a. Pathian nen kan inkar a that phawt chuan ti hian inthiamna leh insawifihlimna tur hi a derin i zawng tawh lovang u. Dawt hmangte hmangaihna pianpui nei lote chuan vanramah chan reng an nei dawn si lo. Kan ngaihtuahna chhungril ber pawh hre fai vek tu hi kan bum hauh lovang. Pathian min duh dana kan inhmangaih theihna hi Krista Isua rinnaah chauh a ni. Ringlotu chuan Thlarau Thianghlim a nei lo va, a dera nun mai chauh a thei a ni. Chuvangin, i inhmangaih tawn theuh ila, Pathianin Krista a min hmangaihna a rawn tih lan ang hian keini pawh i inhmangaih tawn theuh ang u. Insawisel tawna rilru kha pu lovin, Krista rinnaah awmin a rilru ang pu ve thei turin amahah intulut ang u. Chutianga kan awm chuan keimahnia thlamuanna rilru reng renga hriat sen loh chu Pathian zarah kan lo chang thei ang. A ni lova kan inseh tawn a nih chuan hmangaihna a awm lo, thiam loh chang sa kan ni mai dawn a ni. Johana thawnkhat bung thum chang 60 atanga 80. Hemi ah hian hmangaihna chu enge a nih kan hria. Amah chuan kan tan a nunna a pek tak avangin keini pawhin unaute tan kan nunna kan pe ve tur a ni. Nimahsela, tu pawhin khawvel sum neiin a unau tlachhamin hmu sela, ani chu lainat si suh sela, Pathian hmangaihna chu amahah engtin nge a awm ang? Naute u, thu chauhin i hmangaih suh ang u khai, lei chauhin i hmangaih hek suh ang u. Thil tih leh tih tak zetin ni zawk rawh se. Lalpan malsawm cheu rawh se.